Chibei u le, tu ka channel ah lo lawm leh chu a, tun tumah chuan test pachuau in IG a group a hi everything tih group ah a insum thei tawh lo ti mai ang, a hma thil tawn te leh thil kalphung a mo nih hnu a a thil tawn hrang hrang te pawh a ziah te hi kan lo chhiar chhuak dawn a, keimahni phuah chawp a ni lo a, a ziah te kan lo chhiar chhuak dawn a ni. A post hmasa ber hi lo chhiar ila. Tukin zing dar nga leh minute 19 em a post kha a ni a. Kan type ve duh ang e, hmana ka sikul kal laia min hmusit thin tu te rilru na em em a min siam thin tu te ho kha ngaihdam min dil te pawh an awm tawh. Amah chu ka sawi lo ang a, mahse a fel a, a tihsual a hre chhuak a, a dinhmun pawh a sang tawh khawp mai. A bak zawng kha a bak zawng kha chu tun tuna hnuah chuan Khang ho rilru na taka tak taka min siam a, hmai chhana min hmuhsitna tak taka min han an khum a, mentality leh physicality ah min abuse tu te ho kha tunah thian ka ram hi an dawng mawlh mawlh mai, an tluan an tluang thei lo hle, keini Pathian zarah nupa in tluang em em a malsawmna tam tak an dawng a ni. Sikul ka kal laia min hmusi thintute, inkawm hranga min rel thintute leh lunga min vawm thin ho kha tunah chuan kan hlim kan inhlim hleih hle tawh niin ka hria. Tin, amah a mak lutuk Pathian hian min hmangaih bik vang nge chu ka hre lo, mahse ka Ka chungah hian rilru tha pu lo leh min ti duh dah tu emaw em em te ho hi an chungah hian karma hi a let nghal zel hun rei lo hun rei a ngai lo a ti a ni karma a tih hi enge aniang ah harsatna an nei ve nghal zel tihna deuh te aniang ah chuan pakhat hi kan en chhunzawm leh nghal ang. Tikhan a post pakhatna kan chhir zo a tuna pahnihna kan chhir leng a. Mahni in fak lam ni lo se, mi fak hi ka hreh lo a, ka lang tlang em em a, mi pawi sawi leh mi sawisel erawh ka hreh em em thung a. Social media a ni emaw, a takah pawh ni se mite ngaihdan ka tawmpui thei loh chuan a bikin social media ah ka hnial hrep, ka comment ve zek kher ngai lo, tumah hi ka tibuai hmasa ngai lo a, hmana ka naupan lai atang tawhin tun thlengin mi ka tibuai ngai lo a ti a ni. Social media ah tlema ei loh zawng deuh hmuh pawh hian ka en liam ka block mai thin midang te khei re re a mi awm mai mai leh ngei awm deuh a min ti chak tlat nun ang hi ka nei ve ngai lo re re a mak lutuk mahni tlei tlei hian ka tlei ve em em a ka chunga sual thin erawh chu a let an hmu thei lutuk mi hian min fak se tia min tlawn se tihna rilru pawh ka pu ngai lem lo. Midang nena kan in midang nen ka in compare ngai lo bawk a, midang te khawngaih theih em em mi te ka ni. Mahse puitling rual ban lo ni lem lo chu ka tanpui ngai lem lo. Farah erawh keimah hian an tlan em tawp a ni. Fa ka neih hma daih tawh kha ka naupan naupang hi ka ngaina em em a ni tiin a post a. Hei hi a post pahnihna a ni a, ngei ngei dan chu ka hre lo a, tha khawp mai a ni. Hun hi kan ngaihthlak chak em em mai a mo ahh enge nih nan lo diriamna te pawh a rawn sawi lang a ni. Chhiar tan ang. Kan ang lawk ang e. Mo nuam sa chu ti kha ti min ti ho kha ka hne lutuk chu. Mo pawh ni lo mah ila ka khawsa ka khaw kan khawsak hi a nuam ve tho e. Pasal ka neih hma zawng zawng khan nuam sa bawn tawp a nulat lai pawhin an te si te hi thuampui mihlun an lo ni ve a. Lo nuam sa ve thin a ni. Tunah pawh pasal nei nei lo ta ila keimah mai ni lo ka fa leh ka chhungkua pawh ka chawm vek thei ka ning lutuk a ti a ni. Chawm vek thei a ni. Mahni thaw chhuahin mahni thaw chhuahin ka awh zawng ka mamawh zawng chu ka lei ve zel thei e. Ka phone leh ka lirthei tle reuh te hi ka chhungte min leisak leh ka thawh chhuah ka lei vek a ni a ti a ni. Aaa thil neih hrang hrang te pawh hi a amah nena a lei vek a nih thu leh chhungte nen pawh a lei thu a rawn sawi a ni. Aizawla aw rawn awm thar thutin la changkang thut ang kha ka ni lo a nia, ka ning lutuk mentality pe chhe thei hrim hrim mo tan duty dah tawp mentality neih hi chu neih hi chu maw. Mo ka neih mo kan neih hunah mo ka neih hunah chuan ka duat ngawt ang ka lo vlog zel ang ka lo vlog zel te anih chuan ka rawn hmuh thin dawn chu nia tih a ni an fate na a nupui neih hunah mo neih hunah te a lo vlog zel a a lo upa ve zel anih chuan. A mo duat na te, a mo te nena a inpawhna te, a inkar boruak thatna te pawh kha social media a rawn tarlan zel theih a tum a ni. A tawpna ber a la awm a, kan chhiar leh ang. Thil pakhat kan hriat reng tur a tha ka tih chu mi rilru intih natsak hi pa hnen atanga pa hnenah tap tap chungin tawngtaiin dil thin mai la, aaa tawngtaina chu chhana a awm hnuah chuan a vuak let hi na lutuk a ni tih kha a ni a, Bible thu a rawn tarlang a rawnbung 12 chang 19. Duh tak te u, phuba la suh ula, Pathian thinurna kiansan rawh u. Phuba reng reng keima lak tur a ni. Keima keima'n ka thungrul anga Lalpan a ti tih ziak ang a ni si a ti a. A tawp berna atana ziah pare a tawp ber chu ka sikul kal laia min ti duh dah tute leh mi hrang hrang atanga atang khan a dik ziai ka hre chho telh telh mai a. Mi pawisawi leh mi rilru tihnat hi ka hlauh ber te zinga mi a ni tih a ni. Tuna kan hmuh chian em em chu a test pa chuan lo sawi duh ber a ka rin chu. Mi kan tih duh dah te, mi harsatna hmuhsitna kan siam te hi a tawpah chuanin a titu te khan an tuar let a ni tih kha a sawi duhna chhan ber a ni. Chuvangin miss test pa chuau pawh an chhungkaw harsatna te, harsatna hrang hrang mo a nihna te leh thil hrang hrang harsatna tawh atangin ahh Pathianin a let tam takin malsawmna a dawn tir a ni tih kha a sawi duhna a niin ka hria a ni. Tawk phawt ang.